Masi lunglen chama pachuaw notice board ah chuan ti hian alo inziaka naktuk ni nga ni hian hnah lak tur ani tiin a hnuai leh ah chuan thangthar nun ning tha siam kha lo thawin lo nung leh che hnah lak hi a chak ve ngawtang ti an ziak tel bawk nu le pa la chawk thei chia lo ma ila mani toka kan tlei to viau Masi roi thena tur le changban phone na tur changel hnah lak na kalkha kan chak ber zinga atel chiang alom kan hmu phak le kan shat phak chin kan ban phaka kha hun ai hun hlu le hlimom kha tam om hek lo le khwalo wara keini angrual no pangkha chu jingkara tangin kanin hor khom to thina tu bula nge tu to lai lera nge kan chuanang tuin nge min hrai ve du ang ti kha kan ril ru kap tu berani to a kalve chak le ma ila min hrai du tu kha kan sha tangai chuka chawni lo chawa po akhal tu chuang se phun noi mya lovin kan nor char char pe turani bok umala chu no pangin kan nel berani a uwala po afil thawa ma se to lai ler hi ate dewa baka no pang min vin vak hi a shelawa wangin kan nel dan kha kan titel deuh ani ma zawk umalatina chuan lut ngam che silovin an kota chuan kan toya an thing khon phena chuan thu in kan ti ti a min hrai du a chuan ve phalte ni chuan ti in thutna turte kan thlanga engama ma chuan thutna in chu in kan buai lai laya nang a in min dua chok ti le mana po min accident pui to ti vel chu kan ti ti zui tu ni zat mai ni e a accident pui to ni ngot po kha aro puya anaw adu sakbi kha kan ni ngoi ngoi hiana hriat e machin choi kham chuan kot chwa lama kan kal thuaya to lai ler po alo ding thup to aveng top lama mi utluanga to lai ler chu thlen pha hawin rala tang po chuan kan hre theya a ke lian tha a achak em bok kan veng to lai lera chuan atluk anom ngai lo chuti khopa chak ni ma se kan tan chuan a hlutna a om shan lo a chan chu kan chuan a phal ve ngai lo wangani umala kanin nga na ber chu dorte tanga lo chhuakin keini ho chu milo awa local rule ka to lai ler wala ang u kabula in local don nia ati a kan valom tak in lampan chuan kan let le a umala in chunga lu hlan chuan in hnuai lama atolai ler da chu kan lo nor chuak ve ngala mobil hi aron kenga kha hei hi lo hnoi ro u ati a thenin tolai ler chu kan lo kwai sai sira mobil chu ake pakhata saidoi chin khatzel kan leya kan toy vir zar mai kan vahlim tak ipte puine na lo chhapa chuan cho in phone em in rila tama nge aron ti a kan phone mia lo in ina the ho ula cho phone ro u kalo ngak don cheunia ati ta ka chuan kan ho sapa kan chhuakim le hnu chuan kot chhualama kan va phei ve ngala umala chu asita athua keinin kan nora korma phel huain dulrang raw le hnap dok jok khopa chak chuan kan nora chuka chuan rang taka zuang kain kan bet deuh sek boka lamlian lama chuan kanin zui ngawa keini chan ho po umala tolai lera kan chuang thap kan va hlim tak khovel hian heba khlimna danga chhop hian karing lo tingodila tunlai huna tanga ngai to chuan dot ni me silo hian oi har sa ti zo kanom sup to ang lamlian kan thleng thla chu kan che teng tunga chuti lai tak chuan sipai motor ron tlana ate ho chu thereng wak thla kang hlo kan ni kan ngoi dia ka sipai hlona khan thawa min manani ber engtia hlaw veu nge kan ni thin le zungchala kongat phei kha chu kan ngam lo shim khati tak maya hlona kha engte ka tangin nge kan nei hlom ni chuma chan ve lani ang na lak na tur hun chu kan thlenga changel lian tak te chu kan ute ho chuan an ke drui ruya ahna an sa thla ho chu kan lo thiara then khatin to lai lera kan lo rem zela kang thai min kan fu chang chuan kan tre that mai ma se anwam kan ti na abo chuang lo mani chuan a thewa kan lo rem zela to lai ler banga tanga tongkhat vel zeta sang to hian kan rem hlom atok ta mo tia kan ute ho chuan an phuar thamol mola chumi zwa luidunga chu phone fak torin kan liam le a tuila chu a film tha in athiang em khowot she changlek lo chuan kanin cha bura choyen siam pe mel chuan kan he te chu a sai der to chonhula maloni a ho tur chuan kanin siam sanga kongpui sira chuan kanin tlarput mai kan ute ho chuan motor an lo phara vai motor pakhat le mizo motor pahnih chu an ding
motor hnungah chuan tawlai lir chu hnuh rem tak turin an hlinga kanin hnuk chhawng zela la hre ve ngai hek lo amak kan han ti khawpa a driver khalh tu pa chuan fim khur turin min rawn hrilh hlawma chumi hnu chuan motor chu ti nungin muang changin min kalpui ta hlawm kawngpui tanga kan veng panna peng thuamah chuan kan dinga chuta tang chuan biakin tual panin kanin nawr chhaw ngwa nuam dangdai takani biakin tuala chuan caution upa tele nu le pa engemaw za an lo awm thuapa thalai thenkhat chhangteng an lo phumur mur bawk Sunday sikul kawtah chuan har an lo khuk mupa sapui rim anam huk thei thingpui le kurtai an lo chopa chulamero ka ngai sak vele to lo ran an talna lampan chuan in thurwa lang shimin kan tlan thuaya vok phing chu kan zon ni ber pulai chuan vok phing pahnih hi aron vom pheya kanin chu lai mai kholai lungthila chuan kan rap hrual nok a chumi hnuwa theitokin kan ham puara tuma chuan in lama ho kan tum reng lo sikul tlang lama chuan kalin kanin khela bolpa ngai kha chu omve to thoma se kan venga khan pahnih bak nen lo om lo kan pet phavengai lova nei ve po ni ila voile khata chuan kan thiam me lawang chu ai chuan saphing le ser tok po kha kan pe thiam jok ve kang karing jing khwalo wara khodaya chuan no pang kan riteng tung to tlang sam pik bon le lo thar munte chu bo engin kan rak chel chula builo kham kung ajik no lam chu a hong khe in dum chun khop chuan kan han noya a thlum tui thina sin o arngeng hna le tlang sam ra te chu thial polin kan se sen ve sung hloma limna tak khovel sumina a lei thelo le tu ma ina an chu thelo hlimna khati ang huna kan hlimna kha neile ka chak chen ni atlang sanga chhnu lo hermeu chuan aurin na tang chuan roi the tura kalkhoma hun thun ron puang duma o Masi te kha alawa han Masi bik tak em chungtin mai chuan mani chobel theu khai chuakin biakin lam kan pan sanga biakin sir phul mun zau thalaya chuan zau tokin changel na an pha duaya ta chuan chungtin mai chuan chobel an han buna vai bu chu omve bok ma se atam jok mani thar ni meu hekle a hmui vungvunga chopchil takin rila tam roi the chalai le pabalai deuh te chuan hluyan siam zungzunga changel hna nge mai roi pui kan kil lai te kha o zan lama chaw kan na tel tur ti in chini phun na sahara sa kan han hon ronge ya urlok zan ai ma khan roi the zan kha nuam kan ti thin oma sin kumhlui thla zan mol mai te kha awahan ro pui chen tak sikul tlanga khan khomi pui kan kim hialin karing chen mi pui ji hut kara zurui chen khat in swal tok an lo oma kongpui kama lum thlatok la bolo engpo ni se siam tu ngai sakna nei reng lo te le englai pu a siam tu hena in kolti rengte zuin mi te le khovel swalna ten reng ena apo be thatum hau lo te thleng mai hian maktak mai in chandam tu pian champha phak hian kan nun thewa omzia anei ti shata engtine motak chuan min phuar khomani ti hi ren hlel rual ani lowe ole khati zong khatun tumatan chuan neleri mai che milongai thlak saktu zong te in zawai chunga kalome kumthar che bai vek ole